Mizoram MLA in Thanpui sang ni som pariata candidate te kan thlir chhome ka tunruma hian Champhai district atang candidate te kan en vele thungdawn ani constituency number som ni pakhatna lengteng atanga candidate te mi panga an ni a laldin ngati Champhai Bethel Veng BJP ayo ni in a symbol chu lotas ani a Aizawl hluna ramthar veng Aizawl a cheng hi congress ayo ni in a chin chhena chu kutpha ani el thang moya mission veng thlang Aizawl a cheng hi MNF party ayo ni in a chin chhena chu RC ani h ginzalala bongkon Aizawl a cheng hi independent in adinga ZPM ten an thlopa a chin chhena chu lukhum par ani dalril zeli hlondo chaltlang liliveng Aizawl a cheng hi independent in adinga soram thar ten an thlopa a chin chhena chu zungbun ani constituency number som ni panhi na tui changa candidate te chu mi panga an ni a James Thangming Moya Upper Republic Aizawl a cheng hi Congress Party ayo ni in a chin chhena chu kutpha ani laldu pui chan mari Aizawl a cheng hi BJP ayo ni in a chin chhena chu lotas ani ton luya chon pui Aizawl a cheng hi MNF ayo ni in a chin chhena chu RC ani W chuan ama vaivakon Aizawl a cheng hi independent in adinga ZPM ten an thlopa a chin chhena chu lukhum par ani lalrem sanga veng hnuai Aizawl a cheng hi independent in adinga zoram thar ten an thlopa a chin chhena chu zungbun ani constituency number som ni pathum na Champhai North candidate paruk an oma si rang sat ki ma Champhai veng sanga cheng hi BJP candidate ni in a chin chhena chu lotas ani a Dr. Zetar Thiam sang kulikon Aizawl a cheng hi MNF candidate ni in a chin chhena chu RC ani TT zo than sanga Champhai veng thlang a cheng hi Congress IO ani a chin chhena chu kutpha ani TBC lal ven chhunga Champhai veng thlang a cheng hi Prism IO ni in a chin chhena chu lunglu ani B Swanzalang dorpui veng thar Aizawl a cheng hi NPP IO ni in a chin chhena chu lekhabu ani silal chhon thanga Champhai veng thlang no ta cheng hi independent ding ni in ZPM in an thlopa a chin chhena chu lukhum par ani constituency number som ni palina Champhai South candidate hi mi panga an oma lalthan hola zarkot Aizawl a cheng hi Congress IO ni in a chin chhena chu kutpha ani a TJL nun tluanga karot Champhai a cheng hi MNF IO ni in a chin chhena chu RC ani a rohngha ka veng thar Champhai a cheng hi BJP IO ni in a chin chhena chu lotas ani a silal rem liana veng thlang no Champhai a cheng hi independent in adinga ZPM ten an thlopa a chin chhena chu lukhum par ani tlangai thanga chaltlang liliveng Aizawl a cheng hi independent in adinga zoram thar ten an thlopa a chin chhena chu zungbun ani constituency number 25 is tuipui candidate hi mi panga an oma ramthan moya laipui tlang Aizawl hi MNF IO ni in a chin chhena chu RC ani a ti sangkunga din thar veng Aizawl a cheng hi Congress IO ni in a chin chhena chu kutpha ani Dr. VL za oma chong thu hi mo lungthu Aizawl a cheng ani a BJP IO ni in a chin chhena chu lotas ani silal tranpuya chan mari Aizawl a cheng hi independent in adinga ZPM ten an thlopa a chin chhena chu lukhum par ani simeona chimveng vaireng te cheng hi independent in adinga zoram thar ten an thlopa a chin chhena chu zungbun ani